Michael kovek hi mithi vuina in nei tu mi hausa tak Isvan koveka fapa ania Michael hian ana chu aningin nadang tho achak thin hle ani ni khat chu pathian thu zir du na ril ru anei tatlat mai wa nei thak takin scholarship te po chu dongin adu thu sam chu ati hlo tling thei don ta kumli lai avei nu chuan Michael chu deacon anti member of church ministry atan nem nge ania nem nge ani atanga ni rei vak lowa chuan arin na chu achak tok lo ni angain an ho tu te hne na chuan ban na a thelu ta thut mai aban na thelu awang chuan thu nei tu lampo an ngai thalo hle a Michael a kholaya achuak chu aban na thelu chungchang soipui tumin Father Matthew chuan alo umzuya Michael abul athen ma chuan Father Matthew chu konga tlusualin an bulmaya meiche pakhat thir sakora lo tlan chu motor chak taka lo tlan chuan asut phata a hliamna tak turin Michael po chuan ava boy pui vata meiche chuan Michael hena chuan malsom tur le asual te tlen faina na tong trai sak turin alo nge na Michael chuan ban na thelu chi ani awang chuan a she in a hupur hle a ma se hliam na tak tur thi mai tur ngen na ti hlotlin sak lo chu thil dik lowa ngain she tak chung chuan a tong trai sak ta ni Father Matthew pon lo mu in chi ai mi lova angen na ati hlotlin sak thei chu ro puya ti hle a atuga chuan Father Matthew chuan ana atangin innuk dok to ma se pui thiam ala ni rengti alo shila ama anga mi thiam le tha ko shanin an momo thu shilin a theina te chu pathian le ko shan ta na mangchuak turin alo nge na Father Matthew chuan Vatican muna ramhuai no chu chungchang zir chun zom turange nin chutiang ati theidon ani chuan a thian pa Father Xavier po abiak sak thei thu a shilbok Michael chuan lo hnialin ati thei arin lo thu alo shila mase Father Matthew chuan angen na te ati hlotling theidon lo ani chuan scholarship adon to zong zong po arul le vek angai tur thu alo shil le a Vatican lama akalani ero chuan sum chu rul le angai lo thu a shil le nu chuan Michael po chuan re tak chung chuan alo rem ti ve a Vatican a vethen chuan chanchin bumi pakhat Angelina nen chuan in mel riat na tenein Angelina chuan ramhoi no chu chungchang article abui pui mek thu a hrila Father Xavier chuan Michael chu tharau sual lam omring lo le rin na chaklo tak ani thu ria in Father Lucas muturin atira Father Lucas hi Wales rama rongbol tu lar le koshan in en kolna ngai poimo tak ani Michael chu Father Lucas mutur chuan vakalin avathen chuan meiche pakhat kumsom paruka upa Rosaria alo omve a Father Lucas chuan ramhoi no chuan chu anei don mek alo ni a Michael po chu anmani puitur chuan lo som halin athei ang chuan alo tan pui ve ngala chuti lai chuan Father Lucas chuan phone call adong tatlat mai Father Lucas chuan ton thiat engma la nei lo Michael chu an thil ti lai chu chun zom turin alo ti a relo te a chuan Father Lucas chuan lo chun zom le in Michael chuan an thil ti dan te chu chik takin alo ena ramhoi no chuana an boi pui zo nu chuan Father Lucas le Michael te chu in bia in Father Lucas chuan adin mun ang chia alo pal tlang ve to thu te chu a shila zan khat chu Michael le Angelina te chu chok dunin Angelina chuan Michael an hena chuan ramhoi no chu chungchang zirbing a tum chan chu azota Michael chuan a zirbing chan chu ala riat big lo thu le a riat chian vat arin thu chuan alo changa Angelina chuan Father Lucas chungchang chu zot le in Michael chuan alo chang thadu te chiam lowa a ho nu chuan Rosaria ban bun aruma lo omringut mai chu mu in anga ina a shelo hle a Father Lucas le Michael te chuan Rosaria chu an boi pui le a Rosaria chuan apa in apong sual thin thu le chu thilawang chuan ramhuain anti boi thin ni a arin thu alo soya Michael chuan aban bun chungchang chu lo zotin Rosaria chuan ramhuai thil ti ni a arin thu in alo chang Michael chuan ramhuai chungchang arin velo awang chuan
Rosaria thu soi te po chu angai thu tak te chiam lowa Rosaria chu ramhuai chuan lo ti boi chun zomin Father Lucas chuan aboi pui wata Michael po chuan Rosaria chevel te chu ngun taka lo enin Rosaria ka atanga perek lo chuak te le English thiam mi lovin English sa atong tamai te po chu ati derni in angai ani Michael chuan Father Lucas nena chuan Rosaria omdan chu ramhuai na tho nia arin lo thu le damdo in panpui chi nia arin thu ashila Father Lucas chuan damdo ina in enkol na in omzia anei lo thu shilin ramhuai an omarin lo wang ringota chu tiang soi lo tur le atong kam te chu film khur hle turin atibok atuga chuan Michael chu Father Lucas ina chuan vakalin ramhuai no chu na an boi puina tur lama chuan anin zui chuak ngala an vathen chuan mi panau pang pakhat chu ramhuain sakor anga siamin alo thununa ataksa le amit te chu arap omin ramhuai chuan nasatakin angai sathin alo ni Father Lucas chuan nau panglu khama tang chuan utrok chumanin ati hlum ngala chu utrok mang chuan nau pang chu ramhuain ati boi thin alo ni Rosaria din mun po chu ani telin athalo tel tela ramhuai chuan amanun na latur te ati in achung te mang ang chuan damdo ina anda luta ringota Father Lucas le Michael te po chu vakalin Rosaria thunun tu ramhuai chu amazong ain achena satel tiela trong mak tak tak te atongin achak em mai boka Father Lucas chuan ramhuai no chuna te nei thin ma se ramhuai chuan Rosaria chu nasataka soisa in anau pai lai nen chuan an thi pha ta ni Father Lucas chu Rosaria achan him theilo awang chuan she omati hle a Michael chuan Father Lucas chu a in lama cholha damri turin aloti a zan lama chuan Michael le Angelina te chu in mule in Michael chuan Rosaria boral thu te chu a rilve a ho nu chuan Father Xavier chu aruma lokalin apa chu niko shelo a oma wanga damdo ina anda thu alo shila Michael chuan apa omna damdo in lam chu bia in apa chanchin chu azot chiang halwata Father Xavier pon Michael a hona tur thlona ticket te chu alo boi pui ve bok a hona tur an boi pui zo chuan har satna dangin alo tlak bok ta tlat mai tlang kang khu le mei khuna sataka wangin flight an cancel vek alo ni a damdo in lam chu kol le in apa chuan alo changa phone line chu lo chiang lo ngalin midangin an lo be chun zoma phone lo chang tu chuan apa chu darkar rukliam ta a aboral thu lo shilin Michael chuan apa nena anin biak zo chi awang chuan makati in a hre thiam lo hle ani chuti lai chuan thildang lam tak alo thleng le ta tlat mai a thlenna hotel chuat vela te chuan sakor ke hniak ni om tak alo om chuk maya fiatumin aruma tang chuan a chuak ngal thimjinga tang chuan sakor dum mit sen ru mai chuan alo en run maya Rosaria borela tang khan Father Lucas din hun po chu a thalo hle a Michael le Angelina te chu Father Lucas nga eventurin an wakala Father Lucas chu ponro surjinga chuan lo omin Michael chuan in chunga chuan a hruai lut wata Father Lucas chuan a omdan chu a hriat thiam bik lo thu le ramhuain an thunun ve ni a angai thu shilin Michael nena chuan Father Xavier bia a ramhuain ho chona boi pui ngal turin alo ti a mase Father Xavier chu cholmangin azin chuak dai alo ni a Michael le Angelina te Father Lucas a chen na ina an vale le nu chuan an thil mu chuan a thong hle a Father Lucas chuan in chunga cross in tar te chu alet lingjong vekin alo da a arum lampan chuan kalngalin Father Lucas chu ramhuai chuan ne takin athunun to alo ni du thlan tur dang an nei lo wang chuan Michael chuan Father Lucas chu boi pui ngalin Angelina po chu ama tran pui tur chuan asom ngala Michael chuan ramhuai no chona chu tran ngalin Father Lucas thunun tu ramhuai chuan tongkam chetin rengin alo an khuma an thil ti chuan omzia nei lo ni angain Michael chu abeidong tranta mase Angelina chuan lo fuin Vatican na alokal chu pathian rem ruat ani thu soin Michael po chuan pathian ring chungin an thil ti lai chu a chun zom le a ramhuai chu a ayana sa a lo che in
Father Lucas chuan Angelina chu tha tumin a be ngal Michael chuan lo tran pui vatin a huai sen na zong zong som khomin ramhuai ne na chuan a ming a zota ramhuai chuan ba la ni thu alo changin Michael chuan pathian rin na ngat chungin Father Lucas thunun tu ramhuai chu a hnot chuak thei ta ni Father Lucas lo that chua deuh nu chuan Michael chuan ramhuai chu an om ngei ti a hriat chian to thu le an pathian chu ramhuai ho aya ro pui le thil ti thei ani ti a hriat chian to thu chu alo shila Michael chuan America lama let arel ruk thu shilin Father Lucas chuan pathian du anga anun mangchun zom zel tur le arin na chu ti chak zual deuh turin alo fuya hunte aliam zel nu chuan Angelina chuan Michael chu lekha lo thonin ramhuai no chu chungchang article ati chu to thu alo shila Michael chu puithiama changchun zomin ahun nei zong zong chu pathian tan a mang ta ni